Awle, thiltute hmasain ka lo lawm leh vek chauh a, tun tumah chuan nizan hmasa lampanga thil thleng bawn tak mai a lo awm leh a ni. Hei kan thlir ho leh dawn a, Mizo hmeichhia ni ngei a lang an ni a, anmahni tawng pawh Mizo tawng vek a ni a, chu chuan mipat hmeichhiatna lampang rawng kai ang chi khanin Instagram ah a rawn live hle a ni. Heti ang thil hi a ninawm hle tawh a ni. Zola nu pawh tikhanin a rawn nei a, hnuah zan lelnu a ni a, zan lelnu phei chu tunah pawn la man lo a. Chutiang a nih laiah chuan tuna mi hian a rawn ti leh a ni. Hei hi a video han en phei chuan zah leh eng nge a anmahni hrim hrimah pawh inthlahrunna leh han zahna ang khan nei miah lo a ni. Engpawh ni se an video a an voice hi kan ngaithla lawk dawn a ni. AC nei AC nei chu eh ngaw rawh ka chhiar thei lo ka pe ta vek chhiar teh. Umm nang lo in post la kei ka lo chhiar ang. Ti teh mai duh. We wanna see. Za tling thei dawn lo a, za hnih tling thei dawn lo a. Tling thei dawn lo a. Tling dawn lo a, 100. Tling dawn lo a. Wait. Here baby then the address. Full show a teuh lo mai. Aw tuna kan ngaihthlak kha khatiang kha a ni a, hei tuna mi hi an channel a ni a, Pretty Eyes 19 tiin a indah a ni, hei lo va check awl en duh leh. Hemi ah hian mi tam tak chuan hemi IG account hi a hman tir a, kha hmeichhia kha hi a hnute te khatiang ang chi mipat hmeichhia na lampang rawng kai ang chi khan an live a ni, an pahnih hian an ti a ni. Engpawh ni se. Hei hi Women Commission lampang te leh Cyber Crime lampang te hian a rang thei ang berin chhui se tih hi a duhawm hle a ni. Tunlaiah hian a ninawm hle tawh a bikin Mizo hmeichhia mi tam tak entawn tlak leh he ram dangah te pawh hnathawk a mahni ram tana pen chhuak an awm lai a, tiang ang chi Mizo zingah a lo ri leh thin hi a ninawm tak zet tawh a. A bikin hei tuna mi pawh hi a channel hming hi kan hmu vek a Pretty Eyes 19 tih a ni a. Mizo hmeichhia awm tha duh lo ho hi an hne awm tawh hle a ni. Tuna mi kan han en pawh hian a video hi a viral leh hle tawh a, hnam dang kan tih vai te tiang te pawh khan an en leh sup sup tawh dawn tih a lang reng a ni. Chu chu a ni a, Women Commission lampang hian tunah hian hman la tawh em chu kan la hre mi lo a, tunah mi thenkhat chuan mipa nen a ni lo a, hmeichhia leh hmeichhia a ni e an ti a, chu chu a dik chiah a, hemi an video an rawn live an hnute an hlim a tikhan an inkhawih sak vel a ni. Chu chu hmeichhia leh hmeichhia chu an ni a, amaherawhchu kha kha dan phal loh a ni tho tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Hei anmahni han en hian an la upa lo tih pawh a lang reng a, comment na reh reh ah pawh Mizo vekin an comment a, anmahni pawh hi hnam dang an ni lo Mizo an ni tih hi chu a chiang hle mai a ni. Anmahni hre chiangtu tak tak te an tian an rawn sawi zel a, lehlamah chuan a lawmawm rual rualin a thinrim thlak kha a mualpho thlak thin a ni. Tunlaiah social media hman thiam loh te, social media a ni lo zawnga hmang te action an lak zel tawh lai hetiang ang chi Mizo hmeichhia te zinga ti duh tawk an awm zel mai hi chu a hne awm hle mai a. A bikin Women Commission mai a ni lo MHEP te thleng pawn hetiang ang thil tih ching ho hi chu a rek hmiah hmiah tawh se tih hi Mizo mipa ten kan duh dan a ni chiang tawh hle a ni. Kan hriat theuh angin mahnia Spanish nula pawh India ramah Jharkhand state ah trip te an nei a tikhan a rawn riak a, tikhan vai ho maw vai hur zet zet te khan an lo pawng sual rawn kha a ni a, khatiang te a ni nuk a chuti lai kara a keini Mizoram zim te ah ram intodelh loh ber zinga hetiang ang chi social media ah khawnge ka ka hnam te maw ka hnampui te kan ti mual pho hlak teh ang tih ni awm ang hrim a, Mizo hmeichhia thenkhat hetianga an han awm leh thin hi chu sawi tawh ang khan anmahni chawp chawp hian man nghal vek hian an chak awm thei hle a ni. Tuna mi pawh hi chena mi ang khan IG ah khan va check ula Pretty Eyes 19 tih kha a ni a. Hmeichhia ve ve an ni a, pakhat zawk hian a hnute te tih lan sak a, tikhan an inkhawih sak a engkim kha. Zahna nei miah loin social media ah Instagram an rawn live a ni. Zola nu tih te, Zanlal nu tih te pawh kha ti khawp khan Zoram mipui an thin a rim a, kan hnam kan ram min ti mual pho tu in ni tiin an chirh thei a rawn tawh a nih kha. Khang tiang chiah khan tuna mi phei hi chu a nihna takah chuan hmeichhia leh hmeichhia a ni leh nghal a, hei vang hian a Zorama mipa tlangval maw tlangval tam tak thin a rim zual hle a ni. Mi tam tak a Mizo hmeichhe tam tak te china kan sawi ang khan fak awm tak tak te an awm lai hetiang ang chi awm tha duh lo tak tak an rawn inlar leh thin hi a ninawm tawh hle a, a bikin tuna live an live maw hemi sex an hmanna an hnute te an tih lanna lo entu zingah pawh hian Vai leh hnam dang kan tih ang chi kha tam tak an awm a ni. Khang khan tiang ang awm tha duh lo tak tak tena an chet dan mawi lo tak tak social media an pho lang hi Mizo hmeichhia zawng zawng kha an zuam phah thin a ni. Pawh ni se video en leh lawk ang. Lang dawn lang dawn lu thli em em mai a tiang mai mai la in tuai sak mai mai na. Lawk teh ang kan tang nge tang lo finger enge finger type sual finger engmah teh u nia engmah dawn e. Ngai mi trip leh lawks. Duh chuan hustle step lo thei i ti teh a ti dang tur. Ui. A tang khawp mai a khal khawp mai. Yes lesbian te rawn ti nge lesbian rawn hre tlai e. An live na video hi ka rawn en chuanin Hemi a va khawihsaktu leh a hnute tilangtu hi account neitu ni ngei hian a hriat a ni. Hei hi chuan a hmel hi a tilang duh mumal miah lo va, marawh chu pakhat zawk hemi a life a rawn lang ber hi chu a lang vek a ni. Chutiang chu a ni a, he thil hi a bikin sawi tawh ang khan cyber crime te, women commission lampang te, MHEP te, tiang ang chi NGO hrang hrang te pawh hianin a rang thei ang berin ching fel leh se tih hi Zoram mipuiten kan ngen hle a ni. Social media a ni lo zawnga hetianga mipat hmeichhia dan lampang rawng kai a Instagram a rawn khawih leh fo te a rawn live fo hi awm tawh lo tawp turin action hi na takin la rawh se tih hi Mizo thalai a bikin nu leh pa tam tak ni mai lo Mizo thalai Mizo tlangval tlawmngai tak tak tena an duh dan a ni chiang hle bawk a ni. Hetiang ang thil tih ching a rawn awm hian Mizo hmeichhia te a ti zawm lovin Hnam dang lakah pawh an zuam awm vek thin a ni. Chuvang chuanin Women Commission lampang te Cyber Crime te hi che vat vat se tih hi kan duh hle a ni.